September ni somle paruk sang azap ko som ko le palinin Aerial School zirlai no pangtetan chuan nidang ang thawania Aerial School hi Zimbabwe khopui Harare tanga mel som ni lekala omnin hemi tuk po hian khuwa alum thale hleni hemi ni hi zirtop ni in kholum zong chu Fahrenheit degree som ko nin zingdar som arik chuan no pang kum nga tanga kum som pani in kar te chuan short break nei an chak zek to ni mase tun tuma short break an nei turero an tam chungin an thai ngin le to ngai om love in fiam tura an school tual zol an suak chu thok le khata wana tangin thom ring zet mai beng tikiu vong thelo chuak ta no pangta chuan chu thom lo chuna chu hriat tumin van lam an hoi thap maya an thil mu chuan abar khai hleni an chunglok wana chuan dis ang deuh phek mum deuh pul boxi thlo theina mak deuh engsen phut panga loma no pangta chuan an lu chunga chu mak ti takin an thli reng lai chuan chung thil te chu bo thutin soilok po lovin an ron lang le thut mai ne an thil mu mak deuh panga zinga pakhat chu kal thangin an school pialok tlanga chuna ron thum ta helai muni an school atangin fit za bor ve leka hlanin no pangta chu helai mun nim sang tak le nim hling nei tam tak omna hian kalphal sakan nilowa kalphal sak niloma se an thil mu chu enge ni hriat an chak ema wangin no pangta chu an thil mu tumna lampan chuan an tlan phei ta ni an thil mu na pana man mo taka an kallai chuan thok le khata mi hringang deuh tereu te hi thlo theina tang chuan alo chuak ta ama chu fit thum bor ve leka sang nin apmaya dangin atung dewa midlian deuh na in rugby ball ang deuhin amit chu om bokani no pang pakhat chuan tight fitting suit dum tle deuh a ha ti boka an thlir thap lai chuan zirlai no pang makti deuh turin an lampanin aron kalta an lampana aron kallai chuan ama ang tho hian thlo theina tangin no pang ho chu anon thlir ve bokani no pang then khat chu chi a in che chel chul chungin an tlan chia then khatero an thil mu chuan ai ka in chet na chang pon hrelo ni anom na nga ya chuan ngoi rengin an thil mu chu an thlir top ringot maya no pang ai ka ya te chuan an thil mu chu che chang lovin an thlir renga an ni po chu no pang ho chu an lo en len reng bokani chu ta thok le khata chung no pang ta chu an thil mu mi hringang deuh mak sak tak mai chuan telepathy mangin aron bi ang che hian no pang ta chu an in hria no pang tam tak chuan in larna ang dawin khovela chiat na sa tak mai global environmental catastrophe muin then khat chuan khovela thingle mau ti chereu vekani nuwa khovel om dan tur muin boruak thiang hlim hip tur po om to lo antia alan dana chon chung thil nung ta chuan no pang ta nela chuan hetiang zel hian kan environment kan ti chiani chuan nakina mi hring ta chunga thleng tur le chan tur allo mu lok tira ang khop mai chuti rualin no pang then khat chuan tuipui bol loin abum kha drop zet an hotel bokani a thenero chuan technology kan man na sat lutuk na hian nakina chuan chiat na min la thlen tir tur thule technology thara siam chuak zel to lo turin vo khan na andong bokani Netflix documentary drama social dilemma kha inen to ni chuan kha documentary a khan technology manga kan data an ruk chua thaidan chi rang anon tar lang ani kha chu wangin kan mi mal nun le kan thil ti zong kan hriat lovin tu manan ruk chua thailo nan kan data hi kan ven him angai tak zetani school chunga ve thung chuan zirtir tu tele administrative staff te chuan meeting an neya no pang tele out thom an hriat po khan beng chu an chi ve deuh na nga ma se anin fiam hlim khek vel mai maya ngai sakin an va uk sak du lem lo ni chulai muna puitling zinga meeting na tel lo chun chu school no pang pakhat nu an school nep noi dor kap tura in volunteer chau chuni chunu bula chu no pang hau ta chu che chel chul chunga lo khalin wana thil thlok an pu thule mitero te an pu thun hrila ma se no pang hau chuan adora mi thil lak ruk an du wangin an ti der anga ngain no pang hau chu alo not dar thungani mini so panga chungin chung mi tero te ta chu thlo theina chunga chuan lutin wana chak takin an thlong bo kala short break zo nuwa no pang ta chu an class thewa kal lein tho cham don in an thil mu chu an zirtir tu te an hril sup to mai ni
zirti tu te chuan naupang te thu soi chu oi sak lovin tong lovin an zir lai chu zir turin an tia school bana chuan thil thleng engma a awm lo ang mai zirti tu te chuan naupang te chu kar top chol pang turin school tangin an ho tir thani zirtir tu te ngai dana chuan kar top chol hlim takin an vap manganga thotana school an local le huna chuan naupang te chuan an thil ton le mu ni anga an soi te chu a re ve mai an ring ani thotana lo thlen chuan an bai siang thil reng reng a thleng ta lo top mai zirtir tu te chuan nu le pa te te na tangin phone call tam tak dongin zirtop ni khan an fa te chunga eng thil nge thleng tin anon zot ta sup sup maya inan thlen nuwa naupang then khat chu an thil mu wang khan hlau hlopin an oma then khat te phei chu in en tir an ngai pha hial reng ani naupang tam tak chu hun re tak school an chol pha ke ke ni nu le pa phone call chang re renga an boi lai chuan zirlai nu le pa ni lo the na tangin phone call an dong tanol mai an mani ron phone tu chu Cynthia hinin hini hi Africa UFO researcher zinga chuan mi hriat hlo ber pol le langsar ber pol ania hini chu Errol School a hetiang thil a thlen ma da hian thil lian tham deuh chuin alo buai zak zak to hi lo ni hemi kar tir lama hian Zimbabwe ram thenom South Africa Botswana le Zaire cheng mi sang chuangin vana thil eng deuh le mak deuh ni danga an lak mu ngai lo an mu thu an lo soi luai luai to a an thil mu chu tam tak ani thu le halmoi an hala a phe sep sep bang deuh hian a phet sep sep thu an soi tel bok ani tual chung astronomers te chuan in an thil mu chu choi fathlok meteor shower bak ani an ring lawa ma se hinia ro chuan ngai dan a siam thiam che lo thung ani mi tam tak chuan vana an thil mu chu thil mum le phek deuh ani thun soya no pakhat chuan tual chung chanchin bu mi ta hena a thil mu chu heti hian a soya zandar sari vel nin kanin tual zola ka thua kanin chung zona chuan thil mum eng tak boruwa kang ka hmuwa ka thil mu chu thlo theina ni lo ti ka chiang ani thlo theina ni tura tan chuan amu min abial ma ma atini tual chung pa pakhat point thlona ang deuh a hmu thu soin a pian zia chu dis ang deuh nin a eng em bokatini spaceship ani lo chuan satellite transmission man ruwa poni mai theya ka thil mu kha enge ni po ka hrelo atini hini chuan hei bak thil dang hmu chua nei bel zelin Harare airport traffic controller point radara soifel hei thelo thil mak deuh hmu alo nei ve a chuti hun lai vek chuan chu lai bora thlok pilot pakhat chuan fit sing he sanga thlo theina mak deuh kol kil le kol kilin kar thlonan second level lek mang a hmu thu a soi tel bok ani hei baka tual chung truck driver pakhat chuan zana kongpuya atlan line kongpuya chuan mi mak deuh khoi tang local nge ti po a hriat lo a hmu thu soya ami hmu te chu an mai dangin an lu tunga mit lian deuh nain tight fitting suit dum tle deuh an hak thu soi tel bok ani heng mi chi sang sang thil hmu te hi ni chuan chin chia vekin uluk takin a record fel thlap maya chuta Errol School a thil thleng chung chang chu a hnuwa a hrele thani chu mi om zia chu heng a chunga kan soi zong zong taki Errol School no pang te chunga thil thleng thlen ma mi vek an ni ti na ni chu hini chuan chu thua hriat vele rang takin Errol School headmaster Colin McKay chu wa phone ngal thuain thotan nia an zirlai no pang te skula an local huna an thil hmu lem ziak turin ati thengem tina wangena tholenia ama ngai chu an skula kal atum thu a hril mokani skula tloma in hini chu BBC journalist le Zimbabwe senior correspondent ni bok tim li chachon non phone in arolin kalve adil baka naupang ta chu an thil hmu chungchang zo chena du thu hrila angen na chu hini chon lo pom sakin an pahnih chuan tholeni tu zing ma taka Errol School lampanin an chuak dun thani school an thlen chuan hini le licha te chuan muang changin naupang ta chu interview an nei puita a he school kal naupang te hi nam hrang hrang in chaw pol nuk nin African nam engemaw zat baka mingau le Asian mi lut anom bokani nam chi hrang hrang ni hlom ma se an thil hmu an soiro ain ang vek thunga an thil hmu chu thlo theina ang deuh ma se dis pian si ang nei ani thu le riring tak a chua thu an soi vek mai ni chu ai pola mak zok chu naupang ta chu an thil hmu lem zia tir ni in anin enton an hlo wangin naupang ta chu fal deuh dewa an thut tir ta vek maya ma se chu ti chung chuan
no pang som thum le panga te lem zia chu ain ang deuh fek ani an milem zia chu UFO le alien lem ni om takani hloma hei taki hini tan chuan thil mak takani achan chu heng no pang te hi Africa thingtlang khua cheng te ni in thleng thlok theile alien sungsang hi an la hrengai lo hrim hrim ani chu wangin enge an ni po an hriat ngai lo chu khamini khan an school tual zola mulo sela chu engtin nge an zia thiam thei thil the ni thon em ni timlicha chung thil zong zong muwa hre ve vek tu tan chuan om hle hle a har sain aril rupo atinuam lo tak zetani licha hi tharum tho warnarama hian kumengo zat lo khosatoin indona muala po veng mazat chanchin thar tur lakhomin a local to thina mase aerial school thil thleng ang reng renga hlole a tha ti khur thai thil hi ala tong ngai lo ni in an soini licha chun aerial school azirlai no pangte hian hringnun le universe le thileng kim athlir dan an thlak tanglam sak vekati ni hini le licha ten aerial school an thil mu chua chu achin chia tlakin amak danglam ema wangin John Mekapun top mai lo chu du thlan tur dangan nei lo ni John Edward Meka hi mi thiam tak nen a ming po a tha hlea ama hi mi thiam chung chung ani wangin hini ten an pur po hi thil mak ani hran lo ni US Air Force a hureng ma chen Japana medic angin atan nuwa kumsa za ko somale panga khan Harvard Medical School atangin cum laude donga cum laude hi medical doctorate degree suina ni he degree aton nu re lo te a he institution a hian a thok chun som ngala ni John Mekachu Harvard Medical School a professor a tang photin anua head of psychiatry na omlea a specialist na chu child psychiatry ni Harvard zompui Cambridge Hospital a resident anga atholain psychiatric department masaber adina kumsanga za ko som saria ale khabu masaber nightmares and human conflict ti chuakin hele khabu a hian engwangin nge no pangin mangchia an man thin tar rangin hele khabu wang hian loman adong nge nge ni ale khabu pahni na a prince of our disorder ti chuak lein hele khabu hi British officer T.E. Lawrence biography nin psychoanalytics anei puya tanga asiania hele khabu wang hian kumsanga za ko som sari le pasari khan Pulitzer Prize atong lea kumsanga za ko som red le pathuma Center for Psychology and Social Change din lein he center hituna chuan Max Center tin apmingan thlak thoni mase heta hian ala du tok mailowa John Meka hi nuclear ral thuam ti tlem du tu ta jinga min in kumsanga za ko som red khan khovel mun sang sanga jin kualin ram shroi tu sang sanga kombaka midili sa po thu soina te anaya anha thoro pui taka wangin kumsanga za ko som red le panga Nobel Peace Prize adongani kumsum nga empo alatling lo na chungin John Mekachu Harvard Medical School a head of department ani man der to a chu changala ni lo loman adon thai angang chu don lo loi ani to lo ni kumsang ha zakwa som kwa kuma John a John anun thlak danglam hlok thai thila tong ta ama tung kam takin kanun ang kem thlak danglam hlok thai tur thil ka tong ve chok thin reng ani an thian te tangin Mekachu Bob Hopkins a New York abstract expressionist artist nen in Melchia Tirne in Hopkins lem ziak ta chu Museum of Modern Art a te pho chu thin a Hopkins hi lem zia thiam chang ni lovin lekha bu ziak tu ani tel bokani kumsang a zakwa somriat khan Hopkins a chuan lekha bu pahni ziakin a lekha bu pahni a hian alien in mi an ruk bo chungchang atar lang ve ve ni Mekale Hopkins ate anin mu chuan Hopkins a chuan Mekachu alien mitnge mutu in ti ten an thil ton an ziana lekha thon boma pe a lekha thon umna boma pek pa chuan Hopkins a chuan ka ngai dana chuan heng mi te hi an rilru a boilo mai baka an thil ton hi thil tak tak ani ka ring ti in Mekachu hrinani angai dan chu tiang chuni thoma se psychiatrist expert ngai dan la ka dhuni Mekachu kumsom li don rilu lam hi ka lo zir ve to a chu wangin engzona po chang turin kein pe reng ti na changa Mekachu lekha thon te chu chiarin chung lekha thona te chuan a shilfia thailo thil tam tak a munol mai ni miru bo thin tu alien te hi an nge ti in ka soi ngai ho lowang a me ro chu helai huna hian thil ti theina chak tak nei enge an ni chero kan soifia thiam silo thil mak tak ro chu a nge ni enge ni che ka hrelo na nga ma se eng chiang he an ni hrechiang turin thuk le ril le zola chui chiang turin min soma ka nga ya tia a chui chian na thopo chu akawa adain
aliens muanga in soite laka research bai tha research anei na tangin meka chuan khovel mun sang sanga alien mu ni anga in soite thu soya thilin ang magdeu a mu bel zela meka chuan engtin nge chu tiang chu ani thei ati hialani meka tina chan chu heng mi te hi nam sang mun sang le ram sang te ni in an thil ton an soite chu ain an deuh vek wanga ni chu ai la mak le zual chu alien mu ni anga in soite lem ziak ho nia in soidang te hne a muwa anom dan chu ni meka chuan heti hian a soya mi then kha chu alien te ro te mit lian tak nei an mu le wang le an thil ton an hriat chua le wangin lo wangin an taksa zong a khur baka lo wangin an tre chiam atia chu tiang thil a mu tha ka chuan meka chuan heti hian soin anom dan le kho sak zia mu hian heng mi ta thil mu hi suang tuana ni lovin atak nge ni ti achianga ti ni mumanga kan thil mu the wangin hetiang hian om theilo tia chu mai baka min an mumanga an mu kha midangin chu tiang chuan an lo dong song ngai lo ti bokani a research nei na tanga athil mu chua chu alien mu anga in soite hi an rilru a buai lovin an thil ton te chu thil tak ani tia ani lo le heng ruk bo ni anga in soiten an chunga thil thleng anga an soite hi thil thleng tak lo ni le ta si se engtin nge meka hian angayang kumsanga za ko som ko le pali khan he zona chhanna a zonna konga meka chon le khabu abduction of humans encounter with alien ti ziakin a le khabu chu le khabu shal kalber aron ni thuaya thilmak po ani shon lo ni thilmak ani lo na chan chu hriat theu angin meka chu zirna lama mi thiam chung chuang ani pialama Harvard professor aloni telzuya chu wangin shal akal lo thelo ni tin alien in mi an rubo thin ti hi thudik po ani ve thei tho mai a hriat mi lo ne hele khabu wang hen meka chu milar zinga chiar tel tur zinga ain vor phata a chan chin chu New York Times Washington Post le Wall Street Journal baka Time magazine a te chu ania he bak hen opera show a po in lanin clear tu mi pui alien ring che lo ta chu thu mang hian a challenge ngai hian History culture zong te hian mihring ni lo thil nung dang thiam na sang tak nei universe a hian an an ring de uvek maya chu wangin engwangin nge he thil chung sanga hian ngai dan a thlak deuh kan siam kher ni engwangin nge mi ten thil danglam tak an ton wang main an ril ru akim lo anga ngai sakin kan ti mual phau kher a thul na ti in mi pui ma suya me ka chu lar view ma se nge alar wang kan ti zok don do dal tu anei ngal thuaya hun rei tak thanem ngai taka alo tho tona Harvard University chuan avoi khana tan committee dinin meka chu anna tangin banan tumta meka chu na thil lo soi to te kha asut lo ne chuan anna tangin ban ani ang tin an rela committee member te ngai dan po ain ang lo to nuai mai ni meka thopui then khata chuan langsar takin meka ngai dan an thlop lo zia tilangin chung zinga chuan Paul McHaka John Hopkins Medical School a psychiatry spot telvein McHaka chuanin LA Times nena meka chuan a hun thatak achan tina soi nge hene amero chu mi then khat chuan an investigation nei chu which han nen an khai khin thunga an khai khin na chan chu Harvard chuan meka thiam lo na soi faktur a hriat lo awang le professor ani na nga po dan lo anga a chen na soi tur a hriat lo ufanga ni an investigation nei lai chu a moran bok trap tia meka chuan khovel let liam atangin phone call adong nol mai ron phone tu chu Tim Licha Zimbabwe BBC chief correspondent in Licha chuan Harare bulok om thingtlang khote reute school pakata thil thleng magdeu chungchang ron hrilin meka chau chu an zona chan sak thei tu turom chun ani arin thu te ron hrila Licha chuan meka chu Zimbabwe localin ron en chiang turin soma ai zonna buaina na chatak thokin ana chan thei din huna adin meka wangin meka chu tiang thila chuan in nam noi tur ani lo line Licha somna chu nar theilovin Zimbabwe panturin thlo theina chuang ta John Meka Aero School akal chi chu thil danglam tak chulai hmuna chuan a thleng ti a hrathiam ngala zirlai no pangta chu an chi a in an chunga thil thleng chu engkim a hrathiam ngal deuh vek mai ni kumtam tak no pang psychology bika mi thiam chung chuang ne in ton hriat tam tak nei to ani wangin a thiam na le ton hriat nei to ta chu chor tangka in reilo te chungin meka chuan chulai bo ruak tangno tuk chu ati dai thuaya ninhi chung chu no pangte interview nei puina na manga no pangta chuan ama anrin theinan le in hong taka an thil mu le hriate dik taka an soi chhuwa theinan meka chuan
a technique riat zong mang khomin naupang ta chu amal te na kom hlom ta naupang ta chuan meka chu alien le an thleng thlok thei chungchang baka an riat chungchang ta chuan frila tin kha minia anom dan te po an thril tel bokani naupang then ka chuan alien te chuan in telepathy mangin an biak thu an soilang tel bokani chung zong ai lamak le zol chu telepathy manga anin biak na atanga alien ne na tanga thucha an don ni anga an soi chuni naupang pakhat chuan heti hian a soya min thil nia ka hriat chu kan planet hi kan enkol uluk lo wangin khovel hi atop don hnai to ti ni mai hin ka hria chungrila hlona le rom ti nen ka khat ngalani thingkung zong chu ti mang le ti chireu vek an ninga chun borok hiep tur om to do lawa mi ta chu borok tlak chama wangin an thi do na ni an thil soi zong chu meka chuna lo chin sia thlap maya anna thona environment fril lok na ang chi khesi chi rang veng ma zat alo mu to thina ni alien mu ni anga insal te zinga khovel ecology chungchang le mishing te din mun ader thon thu hi dong tam tak omin khovel om dan tur po chiang takin an soi thei vekatia an thu soi chu enge om zia ni tang tin meka po aril ru boi ve hle ni mishing te hen eng thu cha poimo tak hinge kan nam nul chu ni tang le nin hi chung te me interview nei nuwa meka chuan thutluk na hau tak zat mai siam tur anai ta an kholama la alien chungchanga research anai awangin a chung thu ngai tu me kani moksi meka tan chuan thiam a chan theinan le a hna a chan lo nan chung no pang ho thu soi chu mi pui ngai ven hlo an do wangin thudik tok lo thon thu phua chop mai an soi tia soi chu thil har sa ni lo ni ma se meka chu no pang bula chuan thuin an thu soite angai thlak sakta amit fing tak chuan an khosa zia an taksa chet dan le anom dan zong mai nei ho lovin uluk takin a en renga chu wangin an thil soi zong te kha ataka tong lo sela chu khatiang khan anom don lo ti a hrachiang ani mi komna tangin an suang to na atak takemo tiangai tu tele atak taka tong tu te hi a thliar rang thei ani helai muna thil thleng poi suang to na mai ni lo ti ka chiang ti na soini meka ngai dana chuan heng no pangthian thudik tak an soi ni thil chin sia tlang deuh pakhat chu meka ngai dan chu kumeng mazat nuwa so ngai saknin film siam tu Randall Nicholson a chuan Ariel School a thil thleng chungchang chu lo hravein kumsang hi le pariat khan documentary siam aril rukta chutia documentary siam a tumta ka chuan Nicholson a chuan khati hunlai school no pangte kha asong chuak le a khati hunlai no pangkha tuna chuan puitling an lo ni to a Nicholson a ngai dana chuan khati hunlai an thil ton te kha an suang to nai mo dot ani chuan an puitlin nuwa ero an thil soi te kha thudik lo ni tin an lo chhana bai sei ni ma se a bai sei lawang deuh thil atong ta tlat mai atu te ma chu an thil hriat te le soi chu an thlak danglam ei lowa an ti danglam lo chang ni lovin khati hunlai thil thlen dan zong kha chiang tawin an la hril thei vek baka kha thil thleng khanin an nuna na sa takin ngong anei dan te an lo hrilani nu pakhat chuan kha mel kha thlo theina kha ka ngai tuana tang hian engtika ma abole to ngai lowang tin a soya mi pakhat poin an thlo theina mu chu a lianin aro pui tak zet thu le kha thil khan anun zong a thlak danglam sak vek thu a soi ve bokani mi chi sang a kom kwal nuwa Nicholson a chuan heti hian ngai dan a siam ta kha school a khan kha mini khan thil danglam deuh a thleng ani ti rin hlel rual ani lo tia kha thil tong tu no pangta nuna ngong na satak nain puitling an ni nu thleng poin an nuna ngong na satak al nei thu a soilang tel bokani antira pakhat soi thaila khati hunlai school no pang pakhat Salma Siddiqui chuan International Relation and Human Rights Law degree nain khotlanga in thlerna chi rang om chan zon chu atumin ma alana sa hleni anjinga mi le sil Filippo social support worker atangin kha thila ton nuwa tang khan ma ni mishing puita chan pui du na le a thaina le thiamna midang tan man du na lian tak anei thu soya Salma Siddiqui le sil Fili te pati hi extraterrestrial chungchang conference ranga inland thinin kumsanga zakwa somko le palikuma an school tual zol thil theng chungchang le an thil mu ta chu an soi thrinani Emily Trimi thil ton hi amakin angai venom tak zet mai Emily Trimi hi Ariel School Zimbabwe kalavenin extraterrestrial mutu ta jinga khana televea kha thil ton khan anuna ngong na satak nain artisa atan pha nge hiani alem je ka chuan kha athil mu lem kha azia thin ba ka a pain thin bokani chu ai la mak le zol chu Emily hian tun thlengin telepathic signal le milem mangin heng
extraterrestrial te hian an la biak po reng thu soya achang chon symbols ang te point thil hril thinin chung te chu alem ziaka atar lang thina ni he thilian kumsanga zakwa somko le palia John Mekan a academic life ta na a thei top chu a beilai khan a tran pui te chiam lo ni a mero chu meka hian thei top chu beilet zelin high power legal team a roya high power legal team te hi tu dang nilovin Iran Contra-Doxa silai scandal chungchanga United States sarkar le President Ronald Reagan at thil ti diklo hai langa phochok tu te khan ni ramro pu United States po an bei thei ni chuan Harvard chu an ne thei em mang ti meka hian a chiang ani meka beilet na hian ra tha a chuati alan na chu a tho pui ni bok Alan M Darso ucha Harvard Law School a professor mi riat lo takin Washington Post a thuziak hen atilang chiang le ome a thuziak thupui chu academic freedom filfiana ti ni in omzia chu school ani emo institution ani emo tual chung thunoi tu te poni se zalen takin scholar ten an ngai dan anaw chuak puina konga heng mi te anin rol boi theilowa athuzia ka chuan heti hena chiaka Harvard psychiatry professor mingthang takin space danga local alien in arobo anga insoite hi anwa in ril rukim lo anga kan ngai hi adik lo ni tia azir chian na le thil ni thei chu rang aron chop chuata hi kan mau sam mai donem ni tina ziaka university ro pui tak tan chuan ngai tu na seng non lawa thu chu siam hi thil om kha tak ani tina soi bokane university changtlung le ro pui taka professor te hian an ngai dan dik tak soi turin dan shami an roi kher angai donem ni achung thu ngai to sak mek ni in alien te hian mi an rubo thei ni ti viatumin thei top chuin ma la ma se henga thil mu le riat zong song hi ril ruboi wangani loti achiang ti na soini thudik chu thuplen thei ani lo angin engtik ni ha ma chuan aron lang chuak ngeang mipui ngai dan an la ka tangin meka chuan thiam lo na anei lo wang le ama tran tu a tho pui ta singa mi ngom zat anoma wangin Harvard chuan en ti thei anei lo ti in ria in meka khesu lo thei lova an ti tho palo ngai ta ni meka hena chuan thupa choina an thon do ne moti lain vo khana tong kam tri biome takan thon ta zoka mase hemi chungsang he chu soithui lo mayang hemi chungchanga po hian soitur tam taka om na nga mase thu lawa hun kan khoral ne mang ti ka hlau bok nen atlang pui zoi chau kan soyange Harvard University hi kumzali chuang om toin an professor ta chu sa khona a chil room rut tu te an ni hloma chung professor ta chon doi thiam nia an chhal anung chunga an hal hlum mi ngom zat an mit nge lo mutoin an ta chon John meka hi an ngai dan trom pui theilo tu minok sak takani engwangin nge amma kher hi an kong dal tu ni chu chana chu John meka vek hena nei ni meka ngai dana chuan khang no pangta thil ton kha thil tak ni lo sela chu le khabu po azia me lo tur thu soya heng thil thleng chungchang ziak tur hen a lo thlonin ka hun le tha ka seng thlon lawanga ti ni meka chu alien te hi an om nge ti ina soi ngai lawa amero chu heng extraterrestrial te hi kan zinga anom ve mai thei ti na soi thin ni he ngai dan hi meka ngai dan chau ni lovin amel ma Arnold Relman ngai dan po ani ve thau mai Arnold Relman hian meka thlop lo zogin tran a kho na sa thei hle a heng thon thu te hi thodik anga kan ngai ni chuan tun laia in ngana na kan man science kan ti mai heng physics chemistry le biology kan thil zir te hi thodik fam kim lawa a chhuwa do na sin tin atanga ma se chu tak chu meka soi thum chu ni meka ngai dana chuan ring fa ten kan ti theilo thil engemoni kan che vela hian a om angin angai tlat maya ma se Harvard lam chuan chu ngai dan chu an Trump pui hlei thei tlat lo ni Harvard lam chuan meka ngai dan chu thlop hlei thei lovin athu soida chu thudik zik luak lo ni ti lan tir an latum fanani kumsang ni aron in hera chu me chuan meka chuan khovel huwa po mi ming thang Elizabeth Tarchile apasal ma kamingsa atho puya Tarchi hi nuna mai lo ni in psychiatrist ani pialama paranormal activity lam boy pui deuh mai thu ni a Tarchi pa po hi panamai lo ni in CIA tan po na alo thok ve zak to thrin ani Tarchi pasal po chu tiang tho chu ni in physicist ani pialama mathematician ani tel boka an pathum hian thei top chuin ma an la a ma se van doi thlak dawin research uluk tak an nei line Tarchi chuan cancer na vein a thi san hlau maya Tarchi thina hian an na thwa na sa takin ngonga nei ni kami ngala chuan thlan chunga tangin anu pui chuan aron biak po thin thu ala soyang deu dewa den fia takani mithi to nu biak ni chu thil cha kom fashan ani lo ni atoi zong in soi tai la
meka chu na thil ton zong zong chu uluk takin chin chein avong thatlat maya meka chu London England ate zin kualin Lawrence of Arabia chanchin atlang au pui thina ama point kan lo soi to ang khan hele khabu wang hian John meka chuan Pulitzer lo manadong nge kan ti to kha kan soi mai holo tur chu tar si pasal chuan anu pui thi nuwa po anu pui hnen atangin phone call ala don phone thin thu a soilang nge ni kha Harvard thok ta chuan an thu chu rap thla kan ti in an thawa amol tlat maya meka chu mun tin ram tina a chanchin soi tur so mani angin ama ba ka tla chu I helovin ti thai atum ram thina ni soile soi nu John meka hi mithiam chung chuang ni in a se to chu se chat zelang chi kha ni a thopuya tan mithiam chung chuang nu pa ama pui bom turin athanga mase maktak main an nu pa chu thidan maktakin an thia chutiang mokin meka chu a thian tenen zanri an kil zo nuwa in lampana a ho chu chi lania to sula tok tian thiat vele meka chu dam do in lampan pui thoinin doctor le nurse te chuan in thei top chuin anun na chan him tum ma se om ziaum to lo ni kan zir chu turata na poimo ka ti em chu kan dam chung kum te hi lobet par ang mai re lo te chuaya ral thin ang hi nia kan chena hian alien an omle omlo chu keini engma la tong ve ngai lo tan chuan ninom mai mai nia kan chena khovela hian keini ai thiam sang jok nei hi an lo tak tak emuni don le hria thiam har sak hop mai eng po chu ni se keini ring tu ta tan chuan alien an ni emo kan rin na min pol dal thei tu tur thil thleng om thin ma se dali suwa chau hi kanin nga na kan thiam chan na ani ti hrerangu tuna ka soi zong zong te kha in ril rem zong ani vek don lo ti ka hria a mero chu ring tu te pathian in chak na thara min thuamin hlotlin na kan chang le nge thina ni alien kan ti te hi anom tak tak irin le rin lo chu comment section nawa hian I lo soi ve do nia